Pu Chairman, kan mla te, kan party hruaitu te leh kalkhawm zawng zawng te hmasain chibai ka buk cheu ni. Hei ka inbuatsaih nasa khawp mai a, thusawi lai pawh khan ka inbuatsaih chho zel a, a la lum deuh vang vang a ni then phei hi chu. A thupui kan lut hmain hei chhante a rawn zai a, an khua hi ka tlan tlang ngun ve thin khawp mai a, a remchang min phar apiang hi ka phur mai zel a, ka sawi chak deuh hlek a nei a, an rawl thar chhoh lai velin thing hian pu ve thin a ni. Chu chu an val upa pakhat hi a tum hnih kha ka phur hlauh mai a, a rawn ti ti pui a, a sawi chu a thing lian ber hi a chuh hmasa zak zel tih kha a nia, kha kha vawiin a rawn zai a ni, zai a thiam mai bakah a tlawm ngai hle a ni tih kha kan tarlang chak deuh a, a tha lam te a ni bawk a, kan sawi chhuak ve a ni chu. Hei sawi tur ka ngah khawp mai a, a hmasa ah chuan ih thawnthu kan hriat mahse a hlui tawh ang reng a, The Wizard of Oz, Frank Baum a ziak a The Wonderful a ti deuh kher a, The Wonderful Wizard of Oz tih a ziak a, chumi ah chuan hmeichhe naupang Dorothy ah hmeichhe tleirawl ah a awm a ah. Chuan eh heng nge niang ṭihkhai an tih mai scarecrow khatiang chi a kha sava hnawt a kha a lo awm leh a tin ih sakei dawih lutuk a awm bawk a pakhat leh chu a ṭin tih lah a chiang ber mai khami a siam a thing ek tupa a tui ek vek tawh mai kha tikhan kalkawngah tikhan a en lo phei a thli khan Dorothy kha a len bo a. Ih hmun The Yellow Brick Road an tih a kha a zawh ngai ta a, chumi ah chuan kalkawngah chung te chu ah eng nge ni scarecrow te sakei ah dawi lutuk mai te chutiang chuan thing ek tupa ah a tui ek vek tawh mai te khatiang khan a tawng phei a, chuan ih an thil hriat ah kha chuan Oz khua ah dawithiam turu lutuk mai. Mina an duh ang zawng zawng tih hlawhtlin sak theitu a awm a ni, an ti a. Chutiang chuan an va kal a, han kai tawi ta ila. Ih, anni khan Oz ah an va hmuh khan Oz puithiam, nge leng, dawithiam an va hmuh khan an rin ang kha a lo nih leh ta chiah lo a. Chutah chuan Oz puithiam khan dawithiam pitar sual hnenah thil va la ul a, Hei min rawn pe ru chumi zawhah chuan ka tih puitlin sak ang che u a ti a, a dawithiam pitar a mipui te lo tibuai thin tu a kha an ni ho tawng rual khan an va hneh ta a ni a. He thawnthu ziaktu hian a ziah tirh chuan I naupang tana thawnthu ngaihnawm tak ka ziak e, a ti a. Amaherawh chu mi tam takin an han zir chiang a, politics a inrawlh a ni. Politics lampang a tui mi a ni a, hepa hi thuk taka inrawlh a ni tih kha an rawn sawi a ni ta a. Dorothy hmeichhe tleirawl hian vote mipui a entir a, mipui vote a entir a. A pheikhawk kha lo khawng keuh sela chu i a awmna hmunah khan let leh thei reng a ni. Kha thil kha a nei reng kha a tir atang khan a pheikhawk khan thil tih theihna kha a nei reng a, a hre miah lo va. Amaherawh chu kha Oz pa khan an hrilh an en lo tak kha chuan tikhan a lo awm reng kha lo nia. Chutiang chuan a midangte pawh sawi tur a tam khawp mai. A scarecrow te kha chu hemi kut hnathawktu te lantirna a ni, a farmers bik lantirna a ni. Chuan thingek tupa ṭin atanga siama kha ih hemi industry lampang te entrepreneurs a sap tawng taka sawi hi ngai thin a chiang zawk mah a, mahni kut kawih ngei intodel tum ho a entir a, tin sakei hian englo entir a ni e, mipui te dawi tawh lutuk. Ih, anmahni kha an huaisen thei sen tan ho si chuan huaisen lutuk thei tur an nia, amaherawh chu huaisenna nei tlat si lo. Tin, awi Oz hemi dawithiama kha, Wizard of Oz a kha, ah mi pangai mai kha lo nia, tikhan chhum te an ti chhuak a, lo inham puar a, a ṭihbaiawm deuh deuh maiin thil te a sawi tikhan mi khan an hlau em em mai a, amah tak erawh chu pui lem lo, amaherawh chu. Eng eng emaw hmang te khan a lo inham puar thin kha a lo ni a. Wizard of Oz hi kan politician neih te hi ni e. Kan ram lo hruai tawh thin tute an ni e tiin chutiang chuan ih mi tam tak chuan zirna an lo neih phah a. Ih mipuite hian Dorothy ang hian beisei ram kan nei a, kan kutah hian thil tih theihna a awm a, chu kan thil tih theihna erawh chu kan la hmang thiam lo erawh hi chu tan a va ngai em tih ka rilru a rawn lang a. Nizan kan inbuatsaihna eng a tih teh hlawl nge he thil hi ka chhiar pawh ka hre lo, a lang a ka chhui ka chhui a ih. Eng nge niang mi lo zir chiahna te kha lo awm a, ka rin ang deuh ngei khan ih hmeh bel tur kha lo awm tak tak reuh a. Sakei ang hian mipui te hian thil tih theihna kan nei a, kan ropui a, amaherawhchu kan dawih si. Kan dikna chanvo pawh kan humhalh ngam lo a, tin mahni ke ding tuh te ho hi tunah hian an tui ek zo a ni a. A tawngtu nge a entrepreneurship lampangah phei chuan ka tei hnem ve viauin ka hria mla nih hnuah pawh kan tuina lam te lo ni a, a mit mit ngeia kan thil hmuh a ni. Tin, a kut hnathawktute lo lampang atanga eng nge niang lei tila atanga eizawngtute, Dinhmun pawh kan hre theuh awm e. Heng ho te hi tih chak an ngai a, chumi ti theitu chu keini hi kan ni. Zpm te hi a tanpui theitu chu kan ni. Chuvang chuan kan tan a ngai tak set a ni. Dawr dawithiam pitar phei chu mi lo tibuai thin tu tu te emaw sorkar hotute lo dawi kual a, anmahni hamthatna zawnga ih hma lo la thin tute kan dawi thiam pitar te ho hi engtinge kan tih dawn? A hneh thei tur chuan keini ho hi kan tan ho a ngai, mipui ho hi kan tan ho a ngai, a thil ti thei tu chu kan ni tih kha rilru a rawn lang a, kan sawi hmasa duh a ni. Tin, ka han din tawh chuan sum chungchang hi an beisei nghal tawp zel mai a, tun hnaiah boruak a lo awm bawk nen sum chungchang hi lut ang aw. Hei kan state sorkarin sum harsatna te a tawng ang a tiin rilru ah te a lo lang chho thin a, a kalphung kan han en hian kan ngaih te a tha lo a. Zpm Legislature Party angin Assembly Session kan neihna ah Finance Minister hnenah ah nikum te kum in te pawh ni ah engtin nge hma lak a tum dan sorkar hian ti chiang rawh se te kan ti a, tuna PFMS an tih Public Financial Management System tih te IFMIS an tih te Integrated Financial Management System ah IFMIS kan tih a hi chu tun session ah pawh khan ih kan CM hian sawi chiang rawh se tuna kan CSS hetia a chhuak khuk tura hi hetiang hei hian kan sum a nghawng dan tura hi sawi fiah rawh se mipui te min hrilh rawh se tiin zpm Legislature Party te chuan mla ten kan lo zawt tawh a, a chhanna erawh kan dawng lem lo. Nikum kum tir atang khan CSS sum hi department hnenah hian sorkar hnenah a thleng phawt a, sorkar in pe chhuak leh tur a nih laiin thil dang a lo pawt peng a, a lo pawh penna an han dah thatna a ke deposit a an tia, a hming chuan a awm ve a, a pawisa tak erawh chu khawiawma lo pawt peng a, khami a dang lo thlen leh hunah kan rul leh mai ang ti nia, rulh hleih theih loh te kha a lo awm chho tawh tikhan a kual a, chu chu sorkar hi harh sela. Tang rawh se tiin kan lo au tawh thin a, amaherawh chu muhil ber kaihthawh hi thil har tawp a lo nia, kan inkai harh zo lo rih niin ka hria a, amaherawh chu loh theih loin central lampangin a rawn kuk tho a ni ta a, chutiang kan nih mek lai chuan finance minister thar te kan nei a, hei thuchhuah finance minister ber ni lo midangin an han nei a, khawi khawi emaw tum khata vaibel chhe zaruk pe chhuak thei kan finance minister kan siam hi Sum enkawl thiam lutuk a ni tih te rawn awm ta a ngawih a lo har deuh a, chutah chuan mipui min nghawng theih dan te a rilru a lo lang a, tuna min hruai mek tu kan sawrkar neih mek hi an sawrkar hmasak a, India ram pumpuia thawh chhuah atanga teh a leiba ngah ber a ni. An sawrkar vawi hnihna 2003 atang 2008 chhuah phei kha chuan tuna Sri Lanka a tluk chhiat chhan an tih leiba ngah lutuk thawh chhuah aia tam leiba nei hian min hruai tluan chhuak par a ni. Chu chuan tunah hian sawrkarna fawng an chelh leh a, Congress sawrkar lai kum sawm chhung khan hei keimah ka inchhut ve a ni a, budget estimate ni lovin revised estimate atangin budget speech a nih ber chu Pu Hawla'n an sawrkar tirin kum hmasa lama kan leiba chu heti zat a ni a tih kha ka la a. Chuan tunah Sangni 19 budget session ah khan tuna kan CM hian sorkar hmasa ina leiba min hnutchhiah chu heti zat a ni tia kha kan la leh a. Khami kara kha Vaibel chhe Sangli 700 vel a ni. Kum sawm chhungin Congress in Vaibel chhe Sangli 700 vel min neih belh pui a. Tun kan budget session ah khan in lo budget speech ah khan in lo chhinchhiam ka hre lo a, kum li hei kumin kan la hmang chho chauh a, a la pun belh dawn leh nghal. Kum li chhunga leiba nei belh tura an inbeisei zat hi 40 leh 500, vaibel chhe 40 500 a ni. Kum 10 chhungin 40 700 in a pung a, kum li chhungin 40 500 in a pung ve dawn. Chu chu kan sum enkawltute min kalpui dan a ni. Mipuite kan ngaih a tha lova, chuvang chuan kan auh chhuah a ngai a ni. Amaherawhchu kan hriat tur chu hetia invawm a inti lo hian kan Chief Minister hian a theih tawp a chhuah a ni tih hi kan rilru awm se ka duh a. A rilru pawh hain ka ring, a ngaihven vein ka ring, zawhna te pawh zawt nasa mai thei. Amaherawhchu an theih chin tawk hi kan hmu tlat si hi a hriawm a ni. Kan siam hi chuan eng nge zanah te pawh mutna te pawh a ngaihtuah thinin ka ring meeting te pawh ko thin ang. Amaherawhchu rap dawt a per dawt ngam an awm tlat lo a, chu chu mipui ten kan tuar zel dawn a ni. Hei maturity profile tih te ka rawn beih ring a, amaherawhchu kal kan leh ta mai ila. Covid 19 avangin sum kan harsa tih sawi a ni a, kan harsa teh meuh mai, state dang pawn harsa tho. Central in kuminah heti zat hi state ten an insem dawn an tia, khatah khan Mizoram in a chan ve chu cheng za ah duli a ni, chu chu 0.50% cheng state dang hrang hrang in 7% ten an chang ve, Mizoram chu kan tlem a, kan insem tur a kha kuminah pawh Vaibel chhe nuaih riat leh tih ah khan ih Vaibel chhe 40 leh tih kha kan dawng ve dawn, chu chu 0.50% budget an dah lawk thin a. Chumia chu nge ni Union Budget ah an lo ruahman a, State in umm hei kumina kan dawn tur a awm e tiin Budget an lo dah ve leh thin a. Chumia kan dawn lo a chu kan Chief Minister in Vaibel chhe 2000 chuang kan dawn loh hi ni e a tih kha a ni a. Finance Commission in ruahmanna Special Grant te siam a, 500 leh tih dawn tur te te chung te pawh chu kan dawng lo va. Ih a hriatthiampui awm khawp mai kan Chief Minister pawh. Dawn loh tam tak an nei ni. Chutih rual erawh chuan sawi duh ka nei chu. Chhungkaw pa ber nu ber chuan sum a dawnin umm hlawh mi kan chhawr ve a, a kan awmpui te hlawh dah hran a ngai, in luam an dah hran a ngai, sawma pakhat dah hran a ngai tiin ruahman an lo siam thin a. Sum senna tur ngaihtuahin a hman chhuah lehna tur ah ro an rel thin a ni. Amaherawh chu tuna kan awm danah hi chuan. Chhungkaw pa ber, chhungkaw no berin, Umm, heng pek hma hian khawi kan in hi siam bel lawk ang, TV lei ang, kan fapa bike lei ang tiin hma a la ni berin a hriat a. Tin, Covid dona atan hei kan leader ina Pu Duamana a zawh chhanna a ni a. Covid 19 dona atan budget, Mizoram budget atangin engzat nge hman a nih tih a ni a. A zat chu chhinchhiah har, amaherawh chu cheng za ah engzat nge, a percent zawngin engzat nge? 2020 21 Covid a tan tirh kumah khan bial point pathum bial a ni. Cheng za ah naia 30 an seng a ni sorkar budget atangin. 21 22 ni kum a hluar em em lai khan cheng za ah naia 64 cheng khat pawn hmang tling lo budget atanga Covid do nana an hman a ni. A dangah chu hmun dang atang an dawn belh a ni. Chuvang chuan Covid ah kan inseng hnem, chutiang chu kan inpawt hnem tih hi chu a lo ni lo tawp a ni tih hi kan hriat angai mipui ten. Assembly zawhna chhanna a ni a, an chhang dik lo a nih chuan a dik lo a ni anga amaherawhchu chhanna a nia, a dik turah pawh ka ngai. Cheng khat pawh lo seng hleinem sorkar hian a dang atangin a hmu a, khami kha a lo hmang mai ni. Engatinge kan buai tak si? Airport siam nan sum sen te ngai lawm, airport siam na atana tuna sum sen zat a khu department 30 dawn ina an budget a an neih phak loh a ni. Khu kha airport siam nan hman a ngai tlat si. Chutiang vela kan inpawh avanga sum siamna atan budget kan hman avang hian kan harsa ni zawk a ni. Chu chu mipui te hian kan hriat a ngai. Chhungkaw pa berin a pawimawh lai sawrkar hnathawk hlawh te, a inenkawlna tur te khatiang chi hrang hrang atan dah ni lovin tu tu te emaw intihlenna tur a hnam run pan lo hnam run zuan kan tei theiin a awm a, chung te ho atan chuan restricted tender te a work order awm hma te a hna inthawh tir thin a nih vang hian sum lampangah kan harsa ta a ni tih hi kan sawi duh a ni. Hei PWD ah lu a ngai. Ka sawi technical lutuk em ka hre lo a, ka sawi thiam dan tawk a ni sia. PWD ah khan lut ve lawk ang e. Budget phar a nih hian kuminah heti zat hi sen tum a ni e tiin dah thin a ni a department ah chu chu budget estimate an tia. Kum a lo kal zel a sen tur a lo a lo sen tur a sum sen tur a lo tam belh a e cheng za hman kan tumah khan cheng zahnih sawmnga kan hman a ngai tlat mai tiin kum tawpah min pass pi rawh u tiin supplementary demand kha a rawn dil belh leh thin a ni. Cheng za hman an tumah zahnih sawmnga an hman chuan cheng za sawmnga kha a hrana kan pass pui a ngai a ni. Chutiang chuan Finance Department ah hian supplementary demand ah a hma hman an tumna ih enge heti zat hi hmuh kan inbeisei a te an ti ve a, amaherawh chu kan lo dah sa ni lo heti zat hi kan lo hmang leh si e an ti a kha a awm ta a ni. Hei pawh hi a number in ka sawi dawn lo a, a percent in kan sawi leh mai ang a. Heti an tih hian central atangin sum an lo dawng a, chu chu CSS ang chi ho central scheme te central sponsor scheme te a awm ta. Chu chu e a tira kan lo dah ni lo hei central in min rawn pe leh hlauh mai kan chen belh e tih kha a awm a ni. Chu chu a hranin. A awm ta. Chuan a Central in a pawisa duah kan bai a duah kan kan theih kan duh duah kan tih theih turin chhiah tingkhawm atangin hei kan chan ve a awm a. A chhiah eng nge niang sorkarin eng emaw hrang hrang fee te a khawn ve atangin pawisa lo kal khawm a chu chu duh duah kan hman theih. Chumi atang chuan heti zat hi kan lo hmang ve leh e tih a kha a awm ta a ni. Central atanga kan dawn leh keimahni sum rawn lut ve liau liau atanga an sena kha. a awm ta. PWD ah hian Central atang an dawn hi thahnem tak a awm a. Amaherawh chu kan sawi tawh ang khan sum kan indaih loh karah hotupa ber hian engzat nge lak? PWD a sum sen Sanghnih 19 20 a an hman belh a nih chu budget ah an dah ni lo an hman belh leh si a kha 58 a hi State sum atangin umm hei kan tham leh tawk ang e, umm naute ho pe ang tih kha ni mai. Awmzia berah chuan tute emaw hna siamna tur atan khan he laia sorkar hnathawk hlawh kan pek tur chu ih state sum bik state fund an tia sorkar hnathawk hlawh atana dah hran ngai te khatiang awm a kha pawh a ni ta tawk mai a, an pawh belh a kha PWD ina an thawh an dil belh atanga 58 a kha a ni phawt mai a, an sawrkar tirin. Chuan a an sawrkar kum hnihna ah khan Central atanga rawn kal an sena kha chu an hma e hei a rawn thlen belh leh an tih kha chu 14 chauh a ni tawh. State sawrkar sum zem zena PWD a an zuk tana an zuk pawh chhuah leh kha an mamawh belh ah hian 86 khi ni ta a ni. Awmzia chu sawrkar hnathawk hlawh atan dah a ngai e, hetia tih a ngai e, pension hlawh atan dah a ngai e, health care scheme atan te pawn i ti ve ang aw tih lam ai chuan PWD ah i vawm leh ang. Umm. Sum insiam ang tihna kha a ni deuh mai, frank deuhin ka sawi mai ang. Chuvang chuan ih kan ngaih a tha lo a, hreawm kan ti a, kan au chhuak a ni. Inthlan hma tang tawh khan, Sani Sawmpariat inthlan hma tang tawh khan North East tan, North East State te tan Vaibel chhe nuaih khat a awm a, a Zempuiah rawn khaw lut zur zur a, lehlamah liam leh zur zur a ti a kha. Veng cheng vaibel chhe nuai khat kha khawiah mah hian a awm lo. Kumin budget document kha en ula Union budget document ah khan Sanghnih 80 chu sawi loh. Kumin ah pawh hian vaibel chhe sing sarih chauh chauh han ti la tam chu tam khawp mai. I tawm tham tak a ni. Vaibel chhe sing sarih a la ni chauh a ni. Khatih hun lai inthlan hma phei kha chuan vaibel chhe sing li leh tih. a la ni a. Amaherawh chu kan sawi duh danah chuan mipuite ti phur zawng leh thil tam zawng leh ah eng nge niang sap tawng takin a rosy picture an tih khami te ringawt kha sawi kan tum a, a awlsam zia te tam zia te sawi kan tumna lamah a ni lo thleng thlengin kan sawi hi chu a zia lo ka ti a. Session ah pawh a sawi apiangin ka ding chhuak chiah a, ih kan finance minister berin vaibel chhe nuai khat hi awm lo e. Tiin kan la ding chhuak ve ziah a, amaherawh chu hriat loh der tlat chuan inhrilh chu a har khawp mai. Mipui ten lo hria se ka duh a ni. Tin, tun hnai lawkah hei RBI in state hrang hrang anmahni nge niang sum chungchang an zirna tha deuh mai a awm a, State Finances a Risk Analysis tih nia a lar khawp mai. Nge nia economics lampang thilah chuan June thla lawka an pek chu a ni. July thla a rawn chhuak a, chu chu ih economist economics lampang mithiam rualin state hrang hrang an zirna ah chuan West Bengal te, Kerala te, a Punjab te, khatiang ho te Rajasthan, Andhra Pradesh tih vel ho te kha an sum dinhmun an zir chiang a. Chumi sum dinhmun an zir chianna ah chuan Mizoram kan tel lo hlauh mai a, a chhe zual an ti. Sri Lanka tih kha lar ta nen an lo ah hian an ih an thil rawn ziah ah hian Sri Lanka anga awm thei tur ah hlauhawm dinhmuna awm state heng te hi ni a tiin zirchianna an rawn nei a. Chumi ah chuan sawi ang khan Mizoram chu kan tel lo. Amaherawh chu heng ho hi engte nge an nih chu Tehna hrang hrang an nei a, exam ang deuhin han ti ta ila, chi hrang hrangin exam an lo beih tir a, chumia an ngaih pawimawh te zinga mi fiscal deficit ah hian luh leh lawk ka duh. Sorkar hian, umm, heta tang hian sum kan hmu thei dawn e, an tia, sum hmanna tur an ngaihtuah leh, umm, hei kan hmanna tur a ni e, hmanna tur leh hmuhna tur a inthlauh khan an hmuhna tur kha a tlem zawk si kha chuan a inthlauhna kha puk a ngai ta thin a. Chumi chu fiscal deficit tih kha enge awlsam taka sawina chu ni mai. A neuh neuh chu a awm, a dang chu amaherawh chu a hmuh tur leh a hman tur inthlauhna kha sum puk tura kha fiscal deficit a ni. Chutah chuan fiscal deficit sang ho zingah khan tutute nge an tia hei Bihar ah hian enge ni? 11.3 hemi thawhchhuah atangin teh a ni. GSDP an tia thawhchhuah atangin a thawhchhuah atangin a leiba a puk tur zat hi engzat nge? Eh a sang em sang lo em? An puk hniam puk tur a tlem khan aw an sum dinhmun a tha e tih a ni. An puk teuh angai kha chuan sum dinhmun a tha lo tihna a nia. Tuna kan sorkar hian an sorkar tir khan budget ah chuan umm tia budget speech ah 2.6 hi ih kan thawh chhuah atanga tein kan puk ang kum inah ti nia. Kum an tawp meuh chuan 8.34 a ni daih. Kan insawi ang kan ni em tih hi tunah hian ka tarlang dawn a ni. Sangni 20 21 ah khan umm kumin chu kan han ip leh deuh ang a, 1.6 in ah paruk paruk hi kan puk dawn a ni kan thawh chhuah atangin ti ni. Kum an tawp a. 6.87 a ni. 1 leh tih puk tura khan 6 leh tih 7 dawn kha puk leh ta sia thawh chhuah atanga tein. Sanghnih 21 hnih hniah 2.14 cheng za cheng hnih point leh na 14 ka puk dawn a tia. Kum an tawp meuh chuan cheng nga leh na 20 puk ta daih mai a ni. Chu chu kan dinhmun a ni. Tunah hian kan budget neih mek 20 20 23 ah hian kan thawhchhuah atanga tein 300 kan puk dawn e tih a ni a. Amaherawh chu tunah hian thla thum kan kal tan chauh a, sorkar kumah chuan April, May, June a ni. April, May, June kan kal chho chauh tihah hian kumin chhunga kan puk tur zawng zawng ai tam kan puk tawh tunah hian. Unaudited account CAG in a ti chhuak thin a, kumina kan puk tur atana an dah vaibel chhe 1210 aia tam 1683 hi tunah hian kan puk tawh a ni. Chu chuan kan fiscal deficit kha khitah nawr chho leh dawn. Chu chu sum enkawl thiam zia a ni em tih kha kan chhut a ngai. Helaia RBI pawhina zirna a nei, RBI ina an bulletin a nia, RBI ngaihdan a ni lo e chu an ti a, mahse economics thiam rualin an ti a ni. Chumiah chuan anni chuan Bihar hian 13% an nei a, a va sang em an rawn ti. Tin, hei Punjab te hian 4.6, hei revised estimate a nia nichina ka sawi ang khan a dawt leh an insawi ang a ni lo ve an ti ang ka ti a ka sawi a kha a tam ta a kha. Revised estimate ah 4.6 an rawn nei e, a va sang em, 5% an nei a, a sang lutuk an tia, an rawn check tlawk tlawk a ni. Chutiang dinhmun chu keini pawh kan ni. Kan state hi te em a an rawn zir lo a ni mai. Chu chu tuna kan sum enkawl dan dinhmun hi a ni. A tirah chuan budget ah chuan tha deuhin present a ni. Kum tawp erawh chuan a mang an thlak thin tlat. Chuvang chu ne tun session ah pawh khan supplementary demand for grants hi i sawi ho ang u. Sawi ho kan phut a ni kan tia kan au vak vak. Budget a dah ni lo thil tam tak buaipui a ni leh si thin a, ba neih tam a nih leh tak si thin avangin harsatna kan tawk a ni. Sawi tur a tam khawp mai. Revenue expenditure leh capital outlay an tia thil building sakna atan heti zat hi ka seng ang tia khami buaipuina khan inzah ngen sen tih te a buaipuina ah kha revenue expenditure a hlawh ho ah kha a nia. Chuan bungraw lei leh khatiang building sak te kha chu capital a lo nia hman reng theih thil dang sum pawchhuak leh thei tura ih sum hmanna ah kha capital a nia. Revenue chu hei hetiang paper ang chi te vawikhat kan hmang a zo deuh mai maw khatiang chi ang petrol ang chi te kan hmang a zo mai a hman leh theih tawh loh khatiang chi tan khan engzah nge sen a nih tih a ni a chutah chuan ih kum nga chhung te an han teh a Punjab te chuan sang mai mai khawp a 60 awmzia chuan cheng khat cheng khat a thil thar eng nge niang chen fak awm chen fak awm tak thil i senna turah khan cheng khat ni ta sela a buaipui nan cheng 60 an seng tihna a ni Punjab hian hei ni kum lampang AAP rawn sawrkar hma thil kha chu nia chuan engloah hian Mizoram sawrkar hi thei angin kan han zir ve a ih a tha lo ho eng nge niang a top ten vel an han dah a top eight a nih hi aw top ten a nih hi top ten ah khan Madhya Pradesh an rawn lang a chu chu 400 leh tih a ni awmzia chuan thil chhenfak awm an siam nan cheng khat seng sela a enkawlna leh a buaipuina sen chho atang khan cheng li chuang an seng a Mizoram hian cheng li kan phat tep a ni. A tha lo ho zingah chuan kan tel pha lo, amaherawh chu a red line an tih, a border line ah kha kan awm ve a. Chuvang chuan thil hma kan lakna ah, kan sen zah enkawlna ah leh thil nep nawi a kan insena hi a tam lutuk a, chu chu kan sorkar hian tih ngaihna a hre bawk si lo va, hei hian harsatna min thlen bawk a ni. Tin, hemi RBI chungchangah chuan thil dang kan sawi leh lawk ang ka duh tawk tan tep tawh nia. Freebies tih khan en leh ta a ni. Hemi te ho in an an zir leh. Freebies tih chu a thlawna thil sem. Then chuan TV te an sem a, thir sakawr a, laptop te an sem a. Keini chuan thil dang kha kan sem ve a ni mai. Vaimim sem a, mau chi te kan sem a, kha kha kan thil sem ve chu a ni. Kuminah hian ih an thil sem atang khan engzan an thawh chhuah atangin tiang chhiah an lak chhuah states own tax revenue an chhiah lak luh ve atangin an sum hmuh ve atangin engzah nge a thlawn an sem tih kha an zir leh ta hemi te hian an ngai pawimawh khawp mai a tikhan ah enge ni a section hran heading hran te khan an rawn ti chho leh bawk a state dang chuan an pe hnem khawp mai. Chutah chuan Mizoram pawh hi kan lo hniam bik miah lo tih han hmuh kan han hmu chhuak ta a. A chhan chu kan chhiah hmuh kha a tam lo a, state dang chu an hmu tam a, an pek chhuah pawh tam ve leh a. Hei Andhra Pradesh hian an chhiah hmuh atangin state's own tax revenue atangin 30% kha freebies ang chi a thlawhna thil semah khan an pe chhuak a. Tin, Punjab ah hian 45% a ni daih mai. Cheng za hmu chhuak ta sela, cheng 45 an sem ral. Tin, Madhya Pradesh ah cheng cheng za an hmu a, cheng 28. Mizoram ah hian kumina sem an tum a hi vaibel chhe 350 a ni. Kan tax revenue awm ah hi vaibel chhe 800 leh ti a ni. Kumina kan hmuh tura kan inbeise chu. Zariat leh tih hmu tur khan 350 a thlawhna kan sem chuan engzah nge ni ta le? 143 hi kan thawh chhuah atanga pek chhuah tur a ni. Chuti nih chuan cheng za zel kan hmuhah hian cheng 43 hi kan sorkar hian a thlawnin sem a tum a. Chu chu a dawng tur te pawh unit in an buaipui mek a nih kha, a dawng tur awm chu kan hre vek awm e. Helai zirchianna ah chuan hetiang thil sema hi thawh chhuah mil hian sem ni rawh se tiin ani chuan an rawn sawi a ni. Thawh chhuah mila en loh ah chuan kan phak loh awm chhun chu Punjab chiah a ni. Punjab hi 140 cheng za ah cheng 45 an pe chhuak a, a dang chuan cheng 23 cheng 28 tih te a ni. Kan lo sang khawp mai. Kan pe chhe em em kan ti a, amaherawhchu a sem lampangah chuan state dang eng nge ni a sang ber dawttu chu kan lo ni reng mai tih kha rilruah a awm a, ih insiam that ngai kan nei khawp mai. SCDP board kan sawi thin board 14 an awm a, chumi te enkawl nan chuan kum tin vaibel chhe tel tam tak sen a ni. Eng nge ni an mamawh tak tak em ni aw tih te a awm a. An bial mite an lo leng a, chumi lo kawm nan chuan an hmang deuh mai mai, file pawh kal mang lo. Chuti chung chuan sorkarin ih tih tawp a tum chuang si lo a, khangah khan sum a kal a. Tunah sorkar hnathawk hoin an DA tih pun an ngiat a, batch dum an bel te kha nga ti nge tih a, sorkarin thil dangah hmang reng tho si a, SEDP ah sum sem tur ka nei e ti bawk si a, sum an nei lawm, kan hlawh pawh ti pung ve mai rawh se, hei kan hlawh puna hi kan right alawm te an ti a, a awm ka tihpui khawp mai sorkar hnathawk ho pawh hian. A chhan chu thil dangah an seng an seng ve tho si a, thawk mang lo board kan neih te pawh sumin an vur tho alawm an ti a, a hretu ber an ni leh nghal. A bak chu ka lut thui ka lut thuk lutuk tawh lo ang, kan sum hmanna ah hian a dahna tura kan dah fel nghal a ngai a, hmanna tur awmze ne kan hman hi a ngai a, chumi ah chuan sorkar koh ei kan tum thin a, muhil der koh ei tum kaihthawh tum ang a nia, a hahthlak khawp mai a, tunah hian central in rawn ti harh tan a, ih kan tha chho zel dawn em tih chu ngaihtuah ngai khawp mai. Aizawl Smart City Project ah hian vai bel chhe zanga dawn theihna kan nei a, Congress hun lai an um chhuah a ni. Chumi ah chuan a pawimawh sawm an tih ah hian sports infrastructure a tel miah lo. Tui hniang hnar zawk te, electric te, ah mipui himna te, ah security ang chi te, education zirna ah te, hriselna ah te hman tur a ni. Aizawl chhungah chauh hman theih leh nghal. Amaherawhchu chu tuna tender an tih chhuah 14 zinga 7 hi sports a kal a ni. Engtinge lo luh hlawl pawh ka hrethiam tawh bik lo. Chu chu sorkar sum hman danah a pawimawh kan dah hmasak thiam loh dan example tarlan ka tumna a ni. Chuvang chuan kan sorkar hi ih kan koh ei leh zual a ngaiin ka hria, kan tan a ngai. A tuartu bawka chu mipui te kan ni. Sorkarin sum a nei lo kan tih hian a fawng cheltu, a sorkarna fawng cheltu tak tak ho hi tunah chuan an lian tawh khawp mai. An sum bawm hi a heu mang lo ang. A sum bo he a sum bawm heu leh harsana tawk chu a harsa miri thei te. He lai party lo inhmang ve lo te, nitin a inhlawh chawp te kha an ni. Chuvang hian chuan heng ho tan hian kan au chhuah a ngai a, sorkar hi kan tih harh a ngai bawk si a. Na kan nei a, na kan neih chuan tunah tubo in an inchhup pawp ila kan kan awm hle hle lo ang, kan zuang tho a kan au a ni. Chuvang chuan mipui te hi an na a, ram mipui ten na an tuar a, keini hian kan lo tawrhpui si a, keini tan hian awm hle hle thei ni lo kan au chhuak a, kan han au chhuak a, tuten emaw chuan politics inchir thehna tia chu chu ah min bei tawh lo se an tihna ang a ni mai. Hriam an ti ve, tam tak hi chuan party ruling party awm te pawn hriam an ti ve, amaherawhchu chu a harh tur ber hi a harh thei si lo a. A bula lo zai a, a muthilhna tur atan lo zai riai riai ho hian zai ring em a ni. Chu chu ka sawi thiam dan a ni. Music tha nal lutukin, music mawi lutukin an awi mu a, a harh hlei thei lo. Chuvang chuan keini hi kan au chhunzawm zel a ngai. I kan thei ang angin i au zel ang u tih kha i kan sawi duh a. Amaherawhchu. Kan chhe vek hran lo. Tunah hian. Chhiah, Central a chhiah tlingkhawma hi a tam tial tial a, nikum aiin June thla te khan 20% chuangin a rawn pung a. Budget ah lo dah tawh pawh ni se, chhiah a tam chuan ih eng nge eng state sorkar hian a dawn belh ve mai. Budget an dah pawh ni se chhiah rawn lut a hlem chuan a dawng tlem a, nichina ka sawi ang khan kan siam pawn kan dawng tlem a tihna chhan chu budget a lo dah tawh aia kan dawn tlem vang a ni. Kuminah hian chuan budget dawh awm tawh aia awm aia a tam avangin kan dawn tam te kan beisei a. Chutiang chuan ih eng nge niang thil hrang hrang ih rawn in mung chho te pawh awm ve a, CSS te pawh a hma tia lo thle ve mai mai a kha tunah chuan a nihna turah department ah a lut ta hak hak zawk a. Hetiang anih chuan department pawn hna an thawk tha thei tawh zawk ang. Mipui tan hmalakna tur, ah nge nia mipui tana hmasawnna tur hna kha a tam zawk te pawh kan beisei a, chutiang chuan beiseina nen kan sorkar hi i lo thlir zel ila, mipui ten Dorothy-na pheikhawk power a lo neih reng si, a khawn zeuh a, a in lampang a let leh theihna power awm reng si, hre miah lo a ah thih ah nge niang hlauhawm a, hmun hrang hranga a kalna hreawm tuara a teina a kha. Keiniah chuan khatianga tei tawh lo khan kan vote hmang, kan power hmang hian tunah chuan i i harh tawh ang u khai tih hi a ngaithlatute helai lo kal khawm te ka chah duh cheu a, theihtawp i chhuah zel ang u. Lawm e.